Ni fakril boom misak pute channel lokir le ta kan channel farhan min ngai lut saka min lo thlir sak thin tu te jong chunga kan lom tak meu chuti rol chuan du thua la sam lo zia kan ria ma ro chu khol changtlung rok nen mason na kong kan zo zel don ni ti ro chu je buai lovin ron soitlang ngal ani ole tun truma chuan ilhriat ngai reng lo puwan khama chanchin ala phua dan le ahla chungchang kanon soidon ani mizo te jinga puwan khama hlo kan om lo ve chuti rol chuan khoi hmuna mo kan lom lo ni poin tlemin an tlem deuh ani lo poin hriat na lam an tla cham deuh ani nge yang ala phua tam tak te hi a phua na chan po hlo hian kanan ngai thlain kanan salem puat ringot thina a phua na chan han hriat dero chuan sakliam puat ringot chi rual lo ni reng lo mai kum sang ka zakwa sam sari pathum pol sari kan zir kum kha nia ni mingi puar than lera na pui thak thing bazar mi son min ril kala reng mai ma se rei to de awang ro chuan soi dik thlap vek ho to lawang tin ala thu kalo hrechuak box si lawa piwan lupui nama kuta riak ngai mai min pe kalom hle mai aku riak amoi si ampasalin ngai lo lama lo ngai lo se kan len lai rol lo chu o te ka tiril vel mole ni mingi min ril kala hriat dan chu ama tongkam angin kan soi mai nge anti donila adik lo deuh takin kala hriat dan kan soi jok nge belle pai kalo cho dik zeu ani poin min ri thiam se ti ani tlangwal van khamale veng hlui nula sa boi chu anin mangain in nei hial antuma sa boi hi nula fel lerin mel chelo tak mai ani in mangai le in du ton takin kumthum lai mai nen zuya chuti hun chung zong chuan tlangwal van khama hian nularin sa boi puan mor chu voi khat te po de sakchin ei lo kan tun lai khovela mel riat ngai po ni lo voi khatin mu na thim tham zia kan hanin mangai thu thei mai thin te nan chuan kar hla om mang takemo kati thin chuti lim le lo taka kumthum zet lung rual mangai na par tlana an len dun nu chuan in nei zai te po an rel ve ta hiala keini kumthum chu sei lo zan thum po in zui lo kan han in ruthut mai ang te ngai tu chuan hemi ten mangai na le rin na hi athukin arilin avan moi tak ma se chutiang rin le in du in mangai te chunga chuan khuanu point ja ngaya an sampo sui nge tu rangai ni si kha ja ngai na reng lo lan tir bi silo nularin sa boi chu khosik pui awangin na dam lo ta thu maya dam doina da ngai hia khopina oma thlakat te meu re ani ama mangai tu le mangai ber po chuan ri puin atlai war pui thina in mangai te in ri pui dan nen chuan adana dang khop mai mangai ber mai chutia thi ngamadam lo ta chu tlangwal van khamatan chuan limni re thei talo cho ei thei talo wa jana mu hil thei heklo adu ber le mai ber mani se alaka khiang ala oi si lova va buai pui viu chutlangwal tan chuan za te po za thlak si an hlimni le lom ni chuan zoi na hlat thret zel ni berin a ria alunga oi thei mo lo ani adin mun khir zia le khoi thlak zia te atorna na zia te chu thian te chuan an hai ha lova hai thei la ani bok lo
ti chuan tlangwal van khama hlim thei deuh na tur ani beisain ar huanah khuan picnic nei an rel ta mahse ani van khama tan chuan a hmangai ber leh lawm na ber damlo thih ngama damdawi in khuma mut tlen lai lo in picnic chu a thinlung lei ril a hlim chuang ngai lovang eng mai na ti hlim zo dawn chuang lo chutia hun an hmana an rik ve lai chuan choi pawh chu an peih ta an khorh khuvut vuta chaw leh sa khu chu a zam chia ei turin an kil tron meka mahse an la bar hman lo deuh tih lain veng hlui lamah chuan mithi dar ta bal mai le tu nge ni ta ang le tu ma in tong zai reng an rel lo chabar tum reng an om hek lo tlangwal van khama chuan chu ar khuang te reuh chu a han tia chhang tu leh chhuan tu reng an om lo chaw leh sa ei peih diam an dah tawh chu tu man bar khat te pawh bar lovin an rut sok a ngawi rengin an zui hawt a thliai a tlangwal van khama rel ru chu eng ang takin na ang maw tu ma in an hriat pui si lova le veng hlui thlan mualah chuan an chho a tlangwal thlan lai chuan lo ri ham a tlangwal van khama an hma hruai a chutia lo beng cheng luai te chuan tlangwal van khama hmel an hmuh chuan tu ma khap ma ni lovin an ngawi ngal duak a tlangwal van khama chuan tu thlan ngein laih le a han tia mahse chhang tu ma reng an om lo in an thlen hnu chuan a ril ruah thil pakhat a hrichhuak a dam lo lai khan sa bawi chuan ka lo thi anih chuan ka puan thul khung zingai duh ber i lo la dawn nia tia lo hrilh chu ril ruah lo lang uar a la tura vakal chu zak bok si mahse nu chuan chutia tih pot chuan vala nge ang che a ti awangin zak chung chuan a vala ta hram a a nupui ala nih hman si lo awangin tuar awm em a han lan chu thil tih chi ani si lo a tuar lo thei bawk si lo ka nupui ni hman tawh se zi awm zawk tur tih phah hial reng ani a hmangaih sap bawi an phum zan chuan tlangwal van khama chu bo ta daih mai le a thian te chuan an zong ruta mai a tawpah chuan thlan mual lamah awm ani an ring ta an vakal a ani chu a hmangaih ber thlan chungah chuan a lo bawk reng chu lo ni in an hruai hawt a tunge thinlung puak keh na leh ril run na lungai na chhum pui chu tih kian sak thei a mang le zan a mu hil thei lo a chaw ei thei hek lo chaw an kil lai te hian chung lam en a ngawi reng a ka ril a tram lo em mai tiin a kham leh mai thin a lungai na hnem thei leh he leia tu ma reng an om lo a in tih hlum mai duh te an rin deuh awangin a rukin a chung te chuan an mit mei reng a zan khat chu a tia lawm ni hmingi chuan ka nu nen a kan mu chu zan rei lamah ka u van khama chu thawm dim te hian a tho them a thingrem chu zawi te a hongin me enin a chhun leh zauh thin a chem te a in vih hlum a tum emaw ka ti deuh a ka nu mu hil chu ka ngok tho a thil awm dan ka hril a ka nu chuan ring deuh takin aw han thi an ri hrak a ku van khama chuan ka nu in har ani maw in har tho chuan khawn var hi kan her sang nge aw tih pahin a han her eng ngal a kha thingrem chhunga sa bawi thlalak leh ka thon na dah te chu a lo zu en thin chu a lo ni a tichuan khawn var engah chuan a hlim thla tih hla lungchhiat thlak tak hi han ziak ngal ta zung mai ani a ti a helai hi pi van hlupui min pek atangin sangkhat zakua som thum panga a phua niin a lang
Chumi zan a chung te một thil lai chuan a mai ber boral ta awang chuan một mu re nga tua thei lova. Hun kal to le an lim lai ni zong te chu ril ruwa lo lang thar uara. Nu lain le kha thon na te po chu lo lein thlep tra in. Lung ruwa taga lenga in tren lo tura in tiam thu te. A mga in a pek a thalak ngay mai te chu. Katia a thing rem zan tim nuaya honga. Me en a han mu meo chuan a mit tui thlem chuak tu le. Adam chunga lung len ti zual tu mai turan chang zau ta ani. Tin. Chu lung len mang an khwar na thin lunga chuan la thua lo lut ngal chia ya. Ti chuan heti hian han ziak chuak ta. Har tin kim donin voin ni chuan. Katu arem lai chung ka han hong ta chuan luong lim thla en chim lo le. Bia thu di tham nu ka char chuak. Mana zarva ang lung rual ve lai chuan. Kan tiam kha kum tluang tren lo turin. Asak mel moi lim thla parang min hlan. Tuna kum tluang lung len pui turin. Tin laril le ro pui. Lung chia tlak tak mai chuan phua chuak ta. Tuna chuan me en mai ni lovin khon var nga chuan thalak chu chiang le zualin han thlira. A thalak chu chan tok mai ani tak sia. A thi ve ma lo chuan a vong thatlat tanga. A lung len zual chang le ang i zual ni na ama mu turin om ta si lova. Chu thalak chu mu tur na ni chun mai ani ta mai sia. Eng tika ma a thei ngil ngai don to lo ni ti hriat nan. A kol reng don ani ti in a thuna na chuan. En chim lo a lim thla ka chan tok te hi. Ka vongang fam ka chan ve ma chuan. Har chang don tam lung len rengan. Ngil lo par kum tluang ravan ka ti. An ti le ta ni chu. Amit tui chu tan rual. Lo vina luang mua mayang ti as chiang le mai. Chu a mga thita thalak chu en kham thei ngai lo. Lung chim em thlir ngoya. Lung rual le lim tagan len dun hun kal to zong chu ngai tu na ram mit thla chuan lo lang uaya. A mga chuan tharau khove la tren ron thave reng takang mo ti te chu ngai tu na chuan lo luta. An ngai tu hian. Adam chu ngin rilru na le angai na le. Lung len na chu re thei doni shelova. Kati fakau kanin duin loin mangai po ni ma shela. Inay turatan chuan pathian in lo ruat dun lo ni na ngai lo thei lova. Heti ang rilru se om le tuar na. Lung len na le tra na mai chau hi. Amang ay ber chuan helei se oma hian an hut chia tamay ni hian han ngay tu pei chuan. Chu zan tim lung ay kohar lung len na chuan pui dum nuay trang chuan. Heti ang ring ta se om tuar tura ni lo tong ker chu. Avan duay tlak ina in chirom don ni ten in cherom ruma. Chu heti hian han ziak chuak le ta. Ka en hian nun lui mua liam nu thar trin. Hello le du ten kan lom lai ni. Don chang ni om veang mo lung ru kan. Khuarei le leng zu na uai. Lung adam thei don ne mo kum tluangin. Khuanu tu alo dipar ton rinch. Lung ka chir enga ton po kalau ton. Kum tluang lung le na chang chol min ba. An tile ta ni chu. Avan lung run tak em. Nimingi min ril naka. Rai to kum som ni patum la. Elo ni to reng maya. Chu vangin riat sual le. Dik lo de po om nual. To mai thei ani.